Atlantic tuipui dumpol laili taka thliarkar te takte moile hringdup mai auma la taka tanga thlir phei chuan Hollywood munlar tak kan mu manga kan mu thinang mai zok ani mase he thliarkar hi ilongam sol pal hlau ani chuan nungdamin ichuak le tolo mai the ni idam kho chuana chance po asang lo view bokang he thliarkar hi Brazil khopui Sao Paulo kamachanga kilometer somthum panga vel chawa hla omania aming tak chu Ilha de Guimeda Grande ani mase he khovel hian ming hlaom tak mai awo thunga chu Snake Island rule thliarkar ti hin an pho thunga ni emun hi a hlom ema wangin Brazil sarkar le sipai de chuan mi pa ngai tlo po le lu an khap lata dan phallo ani bok mi masala ingwange ni tang le he thliarkar a hian enge oma sarkar me point a hlau em na chan tuntuma hian he thliarkar rap thak tak chanchin le a che vel chanchin te kanjir chiang don ani atop thlingin lo enang che a chan chu ithil hriat lo tam tak te po i hriat pha don ani Snake Island rule thliarkar ti ming hi i hriat hian he thliarkar a hian tu te nge cheng ti chu i hriat thiam ngal ka ring elai hmuna hian mi hring an cheng lova khovel ramsa la om le tur nei la om berpol Golden Lancehead Viper rule te chu he hmuna hian an cheng ani khovel mundang khoya ma he rule hi an om lova he thliarkar te takte a chau hian an omani elai hmun zir chiang tu te soidan chuan ekar za som chawa zaw he thliarkar a hian Golden Lancehead Viper rule hi sangni tanga sangni vel lai an cheng ani an chu dan chuan he thliarkar square meter pakhat zela zawa hian rule pakhata tanga panga vel zel an cheng ti na ni chu ikalna pianga ikebul loka emo ilu chunga thingzara emo thina thang alo reng di na ani don ni chu e rule tur hi a hlom em maya Viper dang telaka phei chuan a let nga lain atur achak zok bok ani achuk cheni chuan bring taksa hi atuiral tiela darkar tlem te chungin ankal ati chengala thina a thlen ngal thin ani tuna hian iril ruwa zo na alo lut mai theya khovel hmun tanga po silo engtin nge he rule tam tak hi he thliarkar a hian anlo thei ti hi izo na ni karing mi tam tak chuan manla ya khan tuipui som mangten an thil ruk le an ro lutak tak he thliarkar a hian anlo thupa chu tu main an lak sak lo nan rule la tak tak te hi an da ti hin an soi thin ani mase science ero chuan thil dang dai a soi thung hriat to angin kumsing khat sang khat vel kalta khovel ice age hun lai khan he thliarkar hi Brazil rampung mainland nen alo in zom reng to thin ani ni masela hunakal zela tuipui chim chin alo santak awangin helai hmun hi mainland laka chuan alo sangta a thliarkar puitlinga alo changta ni rule he thliarkara tangta te hi tunthlenga kan hriat lar tak Golden Lancehead rule te chu an lo ni ta ni he thliarkar a hian sazu le ramsadang te an lo wangin tiang hian zoi muangin an lo thang liana danglam namak tak an nei ta ni thingle ra te lonin thingzara sawa lo futhin te chu chuatan an ring ta zok ani sawa te chu hetia rulin an chuk rual hian an zeng hala leya an tlak ngal theinan an tur hi achak em bok ani kumsang hazakua pakua khan Brazil sipai te chuan Govara lunga kalte kongko munan herul thliarkar a hian lighthouse san lo sa a chu hmuna chuan inveng tu pakhat anupui le afa pathum tenen an cheng thin ani engkim akal thunga mase kumsang hazakua somni chhovela zankha thil thua thil thleng chuan thileng kim athak danglam ta vek ani emizan hian inveng tu te pindan tuk ver alowin honga chu tuk ver in honga tang chuan rule tam tak an pindan chunga chuan an lo lut ta ni lau thong tak le thabar takin inveng tu le achung te chu in atang chuan an tlan chuak ngala tuipui kama an long om na lampan chuan ngopui chunga chuan an tlan ta a
ni masela thingzar sang alo in thup golden lens head rule sang tam tak laka chuan an filim thei talo ani ni tlem te hnuwa sipai te chu thlir kara chuan kalin chung ko pakhat ngopui chunga an ruang lo let reng mai chu an hmuta ni emi hnu tang hian sarkar chuan helai lighthouse hi khol automatic manga in hong turin an siam ta a mishing lu po chu kumkhua tan an khap ta ni tunari chuan Brazil sipai te le zirchiang tu researcher le scientist tlem te chuan he hmun tlo phalna hi an nei thunga chuti rual chuan an rual hian rule tur hlo an ti venom le doctor te chu an kalpui tel nge angai bok he hi dan ani nimasela hetiang renga khau hian engolma se sumdu pirates le mithen khat chuan arokin he thlerkar hi an la tlo lui thin tho bok ani engwange AGM le achan chu khovel pum huap mun thuruk international black market a he golden lens head rule hi an hlut em wangania mitam takin an du bok ani he rule tur mang hian lungnat na heart attack le blood pressure enkol na damdoi hlutak an siam thin wangani mun thuruk black market a chuan rule pakhat man hi dollar sing khata tanga dollar sing thum man vel in kar ani thina chu India poisa chuan noi tam tak man ani he biopiracy ramsa le thil nung ruk na awang hian voina khovela ramsa la umber pola kan soi nge hi tuna chuan ama zokin zoi in khovela tanga bopil mai hlaom extinction ama chon mek zok ani khovel pianken nature hi amakin thuruk tam tak apai thin boka he Snake Island rule thliarkar hi afin fiana ti chiang tu chu ani bok ani invent na protective suit kimchang tak peta cheila dollar makta doi khat lo turin som ta cheila he thliarkar a hian ikal venga mangem le ingai dan comment section lama milo shetir vedonia tu tumatan chuan khati song khani e